A hmasain Zoram mipui, Lairam mipuite chungah lawmthu ka sawi a. Ni a inthlan hmasak khanin kan party kha vote kan hmu tam lo va. Tun tumah hian Pathian khawngaihna kan chang nasa hle in ka hria a, a hmasa berah chuan Pathian hnathawh a ni tih a lang chiang hle in ka hria a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Tin, a dawtah chuanin hei Lawngtlai East bial mipuite campaign kan han nei a, zing lama interview a ka neih a ka sawi tawh ang deuh hlek khanin a sawrkar ding mek han duh khawp lohna a nasa hle in ka hria a kan campaign na velah te. Tin, chumi piah lamah sawrkar thar mipui sawrkar en chhin hi an chak ve hle. Niin ka hria a mipui hian. Tin chumi loah chuan thil pakhat pawimawh em em chu zpm party te kan van nei a, kan hotu ten ruahmanna tha tak an siam a, party dang tena candidate an set leh bial viltu te khatianga an ruahman hma khan ruahmanna an lo nei a, kha khanin hun tam zawk i campaign na leh hmalakna hun min siam sak a, kha kha kan van neihpui niin ka hria a. Tin zpm te hi. A zpm party ang zawng chuan tlinna vote kan nei lo va, mipuite vote in kan tling a ni tih vawinia hian ka sawi duh a, tin Lawngtlai East bial mipuite leh a Lawngtlai Lairam Lai District Lawngtlai District a mipuite zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, i Pathian leh in mi khawngaihna vanga tling thei ka ni a ni tih hi vawinia hian lawmthu sawi pahin ka sawi duh a ni, ka lawm e.